Pathian thu ngaithla ang u. I awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, amah na ti vek ang tih leh Zawlnei Jeremia lehkhabu bung 33 chang hnihna leh chang thumna thu-ah Thil titu Lalpa, nghet tura siamtu Lalpa chuan heti hian a ti a ni, Mi au la, ka chhang ang che. Thil ropui leh inthup i hriat ngai loh chu ka entir ang che, tiin Pathian thutiam kan hmu a. Tichuan, thuhma ang reng deuh han neih kan duh a, Lallukhum chungchang an sawi lawk ka duh a, nu ho pual kan sawi ang a, remchang dang te lawm anih chuan pa ho pual te pawn kan la sawi leh tur a ngai ila tha awm e. Vawikhat chu lal pakhat a awm a, a hming chu Lersia a ni a, chu lal chu ah ruakhau tha tak mai, sam tha tak mai hi a ni a. Nimahsela lal silh fen a inbel lo va, lal khum a khum lo avang chuan an va kalna khuaah chuan an lo hai a. Mi ropui leh mi tha ten an lo hai a ni. Chu lal chu engvangin nge an lo hai kan tih chuan a zawmna te a hlutna te engati nge miten an hriatthiam lo kan tih chuan Lal silhfen a inbel loh vang leh lal lukhum a a in a lal lukhum a khum loh vang a ni. Vawiinah hian nupui te hi pa te lal pa te lal lukhum an ni a, pasal te tan lal lukhum an ni a. Tiang chuanin Lersia chu a lal lukhumah a lunghlu a mawi em em mai chi hrang hrang hmuh nuam si a man to bawk si chi hrang hrang mai bel an khum takah chuan tuma'n an hai tawh lo a ni. Tiang chuanin thlen in pawh a vai tawh lo va, mi hmuh sit leh sawi chhiat te a tuar tawh lo va, amah kha la inbual fai loin a taksa te la bal viau mah sela, Lallukhum a khum a, lal silhfen a sin tawh miau avangin hai theih a ni tawh lo a ni. Chutiang chuan vawiinah hian in pasal te zahawmna leh mawina hi Lallukhum in lan dan in hianin a hril dawn a ni tih kha kan sawi duh a. Kan tawngkam kan fimkhur lo avang te, sawi tur kan duh tui lo kan duh tui lo avang te, sawi loh tur kan sawi fo thin avang te leh kan tih tur ang kan tih loh fo thin avang hian Maw, kan pasalte lal lukhum hi miten an hmu tui tang lo thin a, kan pasalte ah zahawmna te, hlutna te an hmu lo fo thin a ni. Chu chu nu hovin kan hriat thar leh tul hlein ka hria a, miten hi pasal an ngai hlu emaw, ah an zah a nih chuan maw, nangmahni nun i uluk hle a, ah Pathian i ṭih hle a, i invawng hle tihna a ni a. Mite ni pasal an hmuh chit a, an en dawng a, an diriam viau chuan Pathian i hlat hle tihna a ni a, tin, nangmah nun pawh i uluk lo hle tihna a ni. Chulaiah chuan kan pasalte la lukhum kan ni a, kan lan dan a zirin kan pasalte an mawi an mawi lo va, an zawmin an zawm lo thin tih kha lo hre thar leh ila, bul te pawh han tan tha leh ta ila. Tiang chuanin thenkhat tan chuanin hna khirh ber te pawh a ni mai thei a, nimahsela chu chu Pathian nen chuan engkim hi tih theih a ni tih kha kan hriat tawh kha. Tichuan kan Pathian thu kan ngaihthlak tak ang khan mi au la ka chhang ang che, thil ropui leh inthup i la hriat ngai loh te chu ka hriat tir ang che tih kan ngaithla a. Tin, i awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, amahna tih vek ang tih kan ngaithla bawk a ni. Chu Pathian thu, he Bible thianghlima Pathian thu te hi Pathian chu hmangaihna a ni a, Pathian chu a rinawm a, Pathian thu chu thunung a ni a, thu tak a ni a. Tichuan Pathian chu a thu tiam phelh ngai lo va. A thu phel tawh ngai lo va, a thu sut ve ngai lo va a ni a. Chu laia chu kan hmelma pa Setana hianin kan hriat reng hi a duh a ni. Mak lutuk. Hmelmapa Setana chuanin Pathian chu Pathian thianghlim leh rinawm a ni tih hi kan hriat reng a duh tlat mai a, kan theihnghilh hi hlau em em a. Chutiang chumi avang chuan Pathian thu Bible chang te pawhin min hriat chhuah tir thin a ni. Ka mite ka fanu natna chuan ka na ve si a tih te, Pathianin a min min tih dam lehna tur te, min tuam damna tur te, min hmangaih zia te, min chhan tur zia te hi min hriat nawn tir fo thin Satana hian dangdai deuh a nia. Natna ka tawk fo thin a. Harsatna leh lungngaihna te in tawk ve fo thinin ka ring a ni nangni pawhin. Tiang chuan a chang chuanin kan nunah hlauhna te a rawn thleng thin a, maw kan neih sa neih belh chu sawi loh kan neih sa te pawh kan hlauh thin a ni. Kan nun hi ruak ngawih ngawih thin a, tiang chuanin a tuarna chi hrang hrang hi lo thleng thin a ni. Tun hmaa Pathian kan hmangaih dan te, a keimahni pawh kan in ngaihtuah chhuah changa Pathian lama thahnem kan ngaih danah te kha a kan pha hlei thei tawh lo thin a ni. Thatna tih ka duh a ni mahsela ka duh loh zawk chu ka ti si thin tiang deuh khanin A inkhawm kan duh pawn kan inkhawm hlei thei lo fo va, Pathian rawngbawlna lama ke pen kan tum pawn kan ti hlei thei lo fo va, Pathian duh loh zawng a ni tih kan hriat pawh kha kan ban leh mai thin a ni. Chutiang chuan kan nunah harsatna leh lungngaihna a lo thleng thin a, natna kan nei a, chu kan natna chu a benvawn pawh a ni mai thei e, na tak pawh a ni mai thei a, kan hriselna tlahniam leh kan chakna tlahniam te pawh a ni thei a, kan zawmna tlahniam te pawh a ni mai thei a. Kan retheihna leh harsatna a reh hlei thei reng reng lo te pawh a ni maithei a ni. Chung ang chu kan tawk thin a. Tiang chuanin keimahniah chuanin Setana hianin Pathian thu rawn thlen tir thin a ni. Miau la ka chhang ang che. Maw? Miau la ka chhang ang che tih Setana hianin min rawn hriat tir thuai thuai thin a ni. Mak deuh a ni. Tiang chuanin a engtin nge niang kan nunah hian mitinin harsatna kan tawk a, kan tawngtai thin, kan tawngtai chhanna hi a reh vang vang a, min ngaithla ve lo ta emaw tia han inngaih rum rum theihna tur hi kan nunah hian a thleng fo thin a ni. Tiang chuanin mite hamthatna dawng lai kan hmu a, mite hrisel lai leh mi chhungkaw hlim te kan hmu a. Tiang chuanin kan tawngtaina erawh chu thangkhawk raih raih a liam ta mai ang ten kan hre thin a. Kan fate tan kan tawngtai thin mai thei e. Kan pasalte tan, kan nu leh pa, kan u leh naute tan pawh kan tawngtai thin mai thei e. Kan tawngtai chu an thangkhawk a, a lungtum biak ang hlauh a nih chang pawm thin mai thei a ni, keimahni ngaihdan. Chulaiah chuan Setanan Pathian thu miau la ka chhang ang che. A rawn rik tir vat thin. Amah chu ring la aman a ti vek ang. Ka rin dan hi dik ta lo nge? Ka tawngtai dan hi dik ta lo nge mawn le? Tih a awl khawp mai a. Ka tawngtaina hmun hi dik ta lo nge tih hi a awl khawp mai a. Thlarau Thianghlim chuanin min kiansan ta em ni? Khawngaihna hun hi tawp ta mai emaw ni le tih vawng vawng chang te pawh awm thin a. Kan hringnunah hian chutiang chu vawi tam tak a thleng thin a ni. Chutah chuan hla ah min au la ka chhang ang che tia sawmna kan hai lo. Kan au va min chhang si lo. Kan au va min chhang si lo lai tak nunah khan Satanan min hruai ru tum thin a ni. Setana thang a ni. Pathian thu vek chu a rawn hmang a, chu Pathian thu vekah chuan kan rinna leh kan beiseina kan hloh vek theihna tur hianin kan harsatna leh kan lungngaihna, kan buaina tawh hi min hmuh lan tir ta em em thin a ni. Setana chuan Pathian laka beidawng turin Pathian thu kan chhiar te hi thlawn mai a ngai turin nasa takin Pathian thu vek hmangin min bei a. Tiang chuanin reilo te tal pawh mit khap kar lek pawh Pathian thutiam nung leh rinawm taka rinna kan hloh a nih chuan. Chu mit khap kar te ah chuan min bei chat mai a, min rawn hneh chat mai a. Chu kan nemna lai zawnah chuan harsatna leh lungngaihna leh buaina kan tawh apiangin min bei chhunzawm tawh thin a, kan tlawm han han zel tawh mai a ni. A nihna takah chuan anchhia hi kan chungah thleng ta mai emaw ni le tih vawng vawng te pawh a awm thin a ni. Tute emaw anchhia kan chungah thleng emaw kan tawngtai hi Pathianin a ngaithla ve lo a ni. Ahh ka chumi khami avang chuan Pathian thinurna ka tawk a Lalpan min hawisan ta a nih dawn hi a han tih vawng vawng na tur remchang hi kan nunah hian a thleng thin. Min au la ka chhang ang che tih ziak pawhin a min hneh tawh loh nun kan neih theihna turin Pathian thuin a min au lunglen min au ei zawh tawh lova kan nun a beidawnna tur hian Setanan nasa takin Pathian thu a hmang a. Chutiang chuanin kan Bible chhiar kal tlang mai ni lo, fak hla kan ngaihthlak te leh sermon kan ngaihthlak atang te pawhin min lo bei ve char char thin a ni, min lo kheuh char char thin a ni. Fak hla kan ngaihthlak laiin, sermon kan ngaihthlak laiin ah keimahni kan harsatna min hmuh tir a, kan enge kan tawngtai thlawn tam tawh lutuk min min thlir tir thin a ni. Israel fate tan pawh khan kum zali zet mai Pathian han auh ei loh kha chu a beidawn thlak ve hle in a rinawm a. Kan nuna Pathian beisei chung leh ring chunga Isua Krista hming kan thiam ang anga a thisen nen lam lam chunga kan tawngtai a, a thlawn tawh zawng zawng nia kan hriat te hi kum zali Israel fatena an tuarna tluka harsa leh khirh khan te pawh a ni ve tawh hlawm mai thei a ni. Nimahsela Setanan Pathian lakah rinna leh beiseina kan nghah lohna atan kan rinhlelhna atan theihtawp a chhuah thin. Chuvang chuan Pathian faten Isua Krista ringtuten Pathian ralthuam famkima kan inthuam hi a tul tak zet zet a ni. Pathian ralthuam famkima kan inthuam a, Pathian thutaka kan din ngheh tlat loh chuan kan tawngtai hi a thlawn rei dawn. Israel faten Pathian an beisei a, Messia an nghak a, Aigupta salah an tang a, an tawngtai thin, an tawngtai thin. Nimahse lo thleng thei lo va, chutah chuanin an hel leh thin a, Aigupta Pathian te an han bia a, Lalpa an ui rel san a, tiang chuanin a an duain sal an tan rei phah ta a ni. Pathianin kan nuna harsatna hi hei leh chen hi thlen tir a tum reng reng lo va. Israel fate ni hnih khat leka Kanan ram hruai luah tum tehlul nen amah rinna leh beiseina leh hmangaihna an neih te an hlo a, an phatsan a, an ui reh san a. Pathianin a tum ai rei a hruai phah a ni. Chuvang chuan keini pawh kan nunah harsatna leh buaina lo thleng te hi Lalpan a tawk em em tawh min tihsak fo thin a. Kan nin em em a, chhandamna leh chhanchhuahna kan thlak hlel em em lai hian min chhandam hi duh ngawih ngawih a, min hnehsak a, min tlan hi duh em em ringawt mai a. Nimahsela keimahni bawk hi Lalpa lakah kan lo beidawng a, kan vui vai a, kan titau leh thin a, kan ringhlel a, kan inthlahdah san leh thin a ni. Chutiang chuanin keimahni tawngtaina ngei mai pawh ring zo tawh lovin a tu emaw tan kan tawngtai sak a. Lalpan a la ti dam dawn a ni. Ka tlantu chu nung tih ka hria. Leiah hian rawl a rel ang, ka tawngtai hi la chhang ang tih ai chuan a tawngtai sak a. A nunna zuah tur hian kan dil a, zam aw, tlan chhe aw, kan chhungrila beidawnna leh ah rinna hlauhna atanga lo chhuak a lo ri chhuak leh thin a, chungte avang chuan kan tawngtai chhanna a thleng har em em zual thin a ni. Tichuan vawiinah hian. Harsatna kan tawh hi inang lo vek kan zavaiin, nimahse kan harsatna tawh te hi kan zavai atan hianin a rih dan a inang vek a ni. Ka tana harsa la em em hi in tan a awlsam thei a, in tan a awlsam em em hi ah ka in tan a harsa em em hi ka tan a awlsam em em thei a ni. Nimahsela a tuartu tan chuanin rum vawng vawng na tham ah hui ham pawp pawp na tham a ni a, tiang chuanin harsatna kan tawk vek. Chung hun pawh chu lo thleng sela, ka hmelma Satan i duh ai theih tawpin i hmanrua chi tin reng nen te pawh min bei zir reng thei e. Nimahsela ka chak lo apiang in i ni ka chak hrin ni maw? Krista Isua thil tih theihna chu keimah a awm avang hian harsatna leh lungngaihna lo thleng mahsela, Natna leh tuarna te beidawnna te lo thleng thin mah se, retheihna tinreng ka tuar laiin maw hnungtawlh a hawi kir lehna chang remchang lo thleng thin mah sela, ka Lalpa hi phatsanna hun tur remchang hi tawk fo thin mah ila. Ka chak lo apiangin ka chak thin a ni. Engvang maw? Keimah hian Isua Krista ka rin tlat avangin, a thutiam ka rin tlat avangin, amah beiseina ka nghah tlat avangin a chakna in min thuam a, min ti chak thar thin a ni tih hi kan hmelma pa kan chhanna mahni kan intih chak thar lehna atan a tul hle a ni. Pathian laka rinna hloh kan tum tlat loh chuan, Pathian beisei kan tum tlat reng a, kan beisei tlat reng chuan, kan tlawm duh miah loh chuan chung lampang hianin rei a phal lo. A fapa mal neih chhun meuh pawh kan thi aia thi a, tuar a thi turin min pe phal a. Thu chauh pawh sawi a, kan nuna harsatna leh buaina zawng zawng hi thu chauh pawh sawi se a reh vek thei a, a ral nghal vek thei mit khap kar lekah. Min chhan chhuak thei, amah rinna kan nghah tlat chuan, amah kan beisei tlat chuan chu kraws chu pawmin ka vawn zel ang. Thlafam dai rial ka chan hma loh chuan thla lovin ka vuan tlat zel ang a, Lallukhum hlu ah ka la chan ang. Vawiinah hian cross kuah vawng vawng thin te tan cross hlat san vang vang na tur chhan a lo thleng mai thei e. Lalpa laka kan beidawn te. Kan lung nih loh te, kan vui vai te hian kan harsatna hi a kiam a hnekin a pung zel a. Chung ang harsatna leh lungngaihna a lo thlen chang pawh Lalpa rinna kan nghah tlat chuan Lalpan amah chu ring la ama'n a ti vek ang tih hi a hun takah a rawn thlen dik tir zel dawn a ni tih kha kan han sawi hmasa ni sela. Tichuan, Kai awh lal hmaah ding tih zaninah hian tawi tein kan sawi dawn a, ka sei dawn lova ngun takin min lo ngaihthlak sak ula. Rorelna lo thleng tur ka hlau lawng thiam chan lawkna ka neih vangin tih kha phone ah khan zawng thin a, a chang kha ka lo hre ta mai lova. Ka hmuh chhuak zo ta lo va, aah hla tlar hmasa ka theih nghilh tlat mai a, rorelna ni kan ngaithla thin a, kan khawvel ni a kin hunah tih hla kan han sa a, kan sa zel a, mipui sang tam tak ṭahna nen hremhmun an her liam ang tih te chu kan han sak lai chuan kan mur sung sung a. Kan zam thin a ni. Rorelna ni an sawi apiangin kan ngaithla tha ngam lo tam tak chuan engvang nge kan tih chuan harsatna leh buaina kan tawk a, natna te, tlakchhamna te hrang hrang kan tawk a, thlah lovin ka vuan tlat ang ti lova Lalpa laka kan beidawn kan beidawn thin vang te, Kan tawngtai ringawt pawh kan thlah dah thin vang te, Pathian kan hnaihna kan lo inthlah dah san thin vang te a ni. Kan sawi zau zel ang. Rorelna ni ka hlau lo ang thiam chan lawkna ka neih vangin. Zaninah hian thiam chan lawkna nei ni pawh in hre lo hi tam zawk pawh kan ni mai thei e. Zirtirtu pakhat a miss te reuh te mai hi a awm a, kawlh deuh mai hi a awm a. Tiang chuan a sual em em mai a, a thinchhe bawk sia. A hremna thei em em mai bawk a ni. Homework a pe peih em em mai a, maw homework zir tha peih lo ti tha peih lo tan chuan a class kha huphurh awm a nia, huphurh awm tak a ni. Eng ang pawn kha zirtirtu kha sual mah sela, eng ang pawn vawn a thin mah sela, thuawi taka homework lo by heart leh homework lo ti thlap thin te tan chuanin hlauhawm hi a awm lo reng reng a ni. Rawn lut thuai thuai se la, Miss kei chu hei homework ka ti lo tih te kha an chak tawh zawk thin a ni. Lehkha thiam miah lo, naupang harh bawk si. School kal tha peih lo deuhin vawi khat chu homework a lo ti ve hlauh mai a, class tan hmain a thiante ta lo copy hman hlauh mai a. Chutah chuan an miss lo em em thin chu rawn ding chhuak a, Miss, homework ka ti a rawn ti var mai a ni. An miss tan chuan an miss khuang an ti ringawt a vuak ve deuh ziah kha a ni a. Homework an tih ve chuan an miss kha hlau miah lo. School a kal tha tawh pawh a ni lo, a harh lo pawh a ni lo. Nimahse, thiamchan lawkna a nei a ni. Rorelna ni an zir ho dawn a, an zir ho mek a. Tiang chuan rorelna ni hi mi tam zawk ten kan ngaihtuah chhuah chang apiang leh mi tena an sawi apiang a, keimahni a lo thleng hmasa ber chu Lalthut phah var hma rorel kha a ni. Rorelna ni pahnih a awm tih pawh kan hre lo mai thei nia, rorelna ni pahnih. Rorelna ni kan hriat lar, kan hriat chian em em chu a engtin nge niang misual te sualna rorel sakna ni a ni. Chu mi ina ken tela chu chatuan chatuan daih an chhia mei leh ka ta kang dila paih an chhia chu ni a. Chu rorelna ni chu kan chuang tur thin a kan mur sung sung thin a ni. Chutah chuan vawiinah hian Kristian tam zawk te hian ah Aw Lalpa Isu lo kal rawh. Kha hla kha kan sa tha ngam meuh lo nia. Pathian hi lo kal thuai thuai se tih hi kan tam lo viau thin a ni. Lal Isua Krista lo kal lehna pawh hi a nihna takah chuan kan insawi thaih mup mup reng a tunlai khawvelah ah mi thianghlim lawr an tia ah chutiang chuan ah hun hnung chhinchhiahna nen an rawn tang kawp a, Setana na nichina Pathian thu a rinna leh beiseina kan hlauhna atana mi au la ka chhang ang che tih min hriattir thin ang khan tunlai khawvelah Pathian thu leh khatiang lampang lo chu kan ngaithla tha peih si lo va. Story kan ngaithla tha ve peih tak tak si lo va, tiang chuanin tunlai te mite tunlai khawvel mite tuipui kan tuipui ve tak tak si lo va, a Pathian thu vek a kan tuipui lampang kha rawn hmang ta a, kan ngaihthlak tam lampang ang chi zawng khan Satan-a'n theihtawp a rawn chhuah ve a, Isua Krista hming rawn lam ve siin Pathian thu ve tho rawn kuat chhuak tel zelin, A, Lal Isua sawi lawk te pawh rawn sawi tel chho ve zelin, tiang chuanin keimahni a hlauhna thlarau a awm theihna atan theihtawp an rawn chhuah a, rawn bei ve mup mup a. Chutiang te kan hmuh leh chhiar leh ngaihthlak chang chuan kan zam thin a ni ringtute. Chu rorelna ni chu aw. He khawvelah hian court an kalpui thin a, court ah chuan roreltu a awm a ni. Chu roreltu hmaah chuan tute nge rawn inlan thin? Roreltu hmaa rawn inlan thin te chu thil tisualtu ngaihdamna chang lo te an ni. Thil tisualtute khan ngaihdamna an chang thei reng court a an din hma khan. Nimahse ngaidam theituin a ngaihdam miau lo avang khan rorelna hma an rawn ding thin a ni. Chutih mek lai chuan he khawvel hi a a rawng khawp mai a, kan tihsual ni miah lo leh kan duhthu reng vang kan tihsual ni lovah hian he leiah hi chuan rorelna hi kan hmachhawn fo a, roreltute pawh kan hmachhawn ve fo mai. Sual hnathawh a ni tho a ni chu chu. Chulaiah chuan hriatpuitu Lal Isua kan nei tih kha kan thinlungin lo hre tel ta se la. Tichuan he khawvel thila rorelna hma ding thin te chu an sual te ngaihdam sak a awm lo, ngaihdamna chang lo te chu rorelna hma an rawn ding thin a ni. Chutiang mite tan chuan mipui sang tam tak ṭahna tia kan lo hriat thin rorelna chu la awm dawn a. Chu chuanin a ken tam vak a nei lo, chu rorelna chuan mei leh ka ta kang kha, mei leh ka ta kang mai dil a paih kha a rawn ken chho tur chu a ni a. Tah chuan rorelna ropui zawk maw rorelna lo thleng tur ka hlau lawng thiam chan lawkna ka neih vangin Rorelna Thupuan bung 22 Thupuan bung 22 chang 14 chang 12 atang hian kan chhiar ang e. Ngai teh, ka lo kal thuai dawn e. Mitin an thil tiang zel a pek turin ka lawmman ka hnenah a awm. Kei Alpha leh Omega, a hmasa ber leh a hnuhnung ber, a bul leh a tawp ka ni. Nunna thing chungah chuan thu an neihna tur leh kawngka ah chuan khua an luh theihna tura insufai te chu an eng a thawl e. Rorelna ni a lo thleng dawn a, chumi hma chuan rorelna, Krista rorelna a lo thleng dawn. Ka aiawh lal hma ding ka hminga kut a chuang ah ka hminga kut ah chuang e tih te pawh kan sa thin a. Chu Krista rorelna chu Lal Isua lo kal lehna ah chuan a thleng dawn a ni. Chu Krista rorelna ah chuan engtin nge an Kan chhiar kha chu Krista rorelna ah chuan eng nge rawn ti dawn? Nang leh kei thiam lo min chantir turin maw? Bible ah khan ti hian a inziak a, chhiar leh lawk ang aw. Mitin an thil tiang zel a pek turin ka lawmman ka hnenah a awm. Harsatna leh lungngaihna te, buaina te, natna khirkhan te, Maw? An nuna hreawmna tinreng an tuar lai pawha an rinna, Lalpa an rinna phatsan ve ngai lo tute, tui lo chung chung pawh Krista tana pen chhuak hram hram thin te, Nuam lo chung chung, chau chung chung, harsatna nei chung chung pawh Lalpa ring tlat a, Lalpa beiseina nghat tlat a. Abraham anga kum tam tak Pathian thu tiam dawngtu ni si a, a tak la hmu lo chunga Lalpa phatsan duh miah lo tute hnenah chuan an thil tiang zel a pek tur. Ka lawmman ngai teh ka lo kal thuai dawn e. Mitin an thil tih ang zel a pek turin ka lawmman ka hnenah a awm. I rinna lawmman pe tur chein Lal Isua Krista a rawn kal dawn a. Chu Lal Isua Krista lo kal leh nan lawmman dawngtute chu rorelna ni ah hian thiam an chan tawh vangin rorel sak ve an ngai tawh lo. Rorel sak tur te zinga tel lo na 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 rorelna ni lo hlauh tal kha a a thlak lutuk a ni. Mak deuh a nia. An thil tiang zel a pek turin ka lawmman ka hnenah a awm a ti a, a ropui em em mai a. Vawiinah hian i thil tih te hi Pathian tana i thil tih te, Pathiana rinna i nghah vena te, i beiseina te, Pathian i lo hmangaih vena te hi i ngaihah chuan a ropui lua lo mai thei a ni. A tam tham lua lo mai thei a ni. Nimahse van khianin a teh danah chuan maw amah i hmangaih avanga i thil tih tawh phawt chu maw lawm an pek tlak ah ngai fai vek mai a ni. Chuvang chuan Lalpa tan hian te lua a lo awm lo a, tlem lua a lo awm lo a ni. Chuvangin rinna avanga thiam changin changa awmin kan Lalpa Isua Krista avangin Pathian nen inremin i awm ang u. Mi fel aia thih rawh ang. Nimahsela, Pathian chuan a mi hmangaihna chu fak tlakin a lantir a. Misualte kan la nih laia Krista kan aia thih avang khan, chutichuan a thisenna thiam chantira kan awm tawh hnu hian amah avangin Pathian thirnurna lak ata chu chhandamin kan awm ngei ang. Bible kan chhiar thin a, hengte hi kan la hmu lo nge nia, kan hrefiah thiam ngai lo nge ka hre lo va, rorelna ni hi kan hmachhawn ve turah kan ngai tlat a, ro min rel sak ve dawn emaw kan ti a, tiang chuanin kan buai thin a ni. Vawiinah hian kan tan buaina tur a awm lo, rinna avanga thiam chang, Isua Krista vanga thiam chang kan ni a, Mi a thil tih ngaihtuah lova Pathian in fela ruat a chu an bawhchhiatna te ngaihdam a awm leh an sual te khua awm chu an eng a thawl e. Lalpan khawlohna neia a ruat loh a chu a eng a thawl e. Lalpan khawlohna neia a ruat lo a chu. Isua Krista ah mi a awm chuan min Pathian leh a thutakah rinna a nghah tlat chuan beiseina a nghah tlat chuan Isua Krista avanga a tlawm duh loh tlat chuan Davida pawh kha zamna zamna tur hmunah a ding a. Goliatha bei a duh lai khan ah Pathianin a hriselna a rawn ti pung lo va, a chakna a ti pung bik lo va, keimah sipai hote Lalpa hmingin ka ding chhuak ange tih lai khan Thlarau Thianghlim pawl belhna a chang chuang lem lo va, Tah chuanin ah an sawiselna te an khakna te tur lai pawh khanin tihhuaisen belhna pawh a chan belh chuang lo va, a tawngtai chhanna pawh engmah a hmu chuang lo va. Goliatha hmaah chuan a va ding chhuak a, chutah zet zawng van atang trek a lo tla tih tur lam a awm lo. Engmah a tawngtai chhanna kha a dawn belh chuang lo reng reng. A hma mi beih tura kha a aw rawn tuai ta rut chuang lem lo va, chu pa chuan a ral thuam te chu theh tha chuang lem lo va, a harsatna a chunga lo thleng thihna khawp a chunga lo thleng mek a kha a ngai reng a. Nimahse Lalpa a rinna a nghat tlat a, Maw? A kaw tawp thlengin thi leh thi. Maw? A kaw tawp thlengin thi thlengin rinawmin lo awm rawh tia kotu hming avangin a pen chhuak ta a. A hrui a vai a, a vir vawm a vai laiin Lalpa la che reng reng lo. Nimahse Lalpan a chet hun tur a hria a, a tawngtai chhan a lo thlen hun tur a hria a, a chawimawi hun tur Pathianin a hria a ni. Chutiang chuan vawiinah hian rinna avanga thiam changa awmin, thiam changa kan awm theih nan Isua Krista ring tlatin amah kan beiseina te thlah duh lovin hmelma pain Pathian thutak leh Lalpa rinna kan nghahna te Pathian ngei mai pawh ringhlel rum rum tura min siam hun a lo thlen pawhin Lalpa chu ring tlat zel ila thlah lovin ka vuan tlat zel ang ti ila Chutah chuan Lal Isua Krista lo kal lehna chuan chu Lal Isua Krista kan a rinna kan nghah vawiin atanga rinna kan nghah thar lehna pawh chu maw Rinawmna Lal lukhum, Ropuina Lal lukhum, Mi thianghlimte chawimawina Lal lukhum min khum tirna thamah a puang ngei ngei dawn a. Chu Lal lukhum khumte chuan Lal thutthleng var hma rorel mipui sang tam tak te ṭahna nena hremhmun an her liam chhan tura chu tawk ve lo turin min chhandam dawn a ni. Pathian thu hmun hnih ami kan chhiar leh lawk ang e. Efesi bung hnih chang riatna leh chang khatna. Rinna avanga khawngaihna chhandam in ni. Nangmahni thawh chhuah a ni lova, Pathian thil pek a ni. Pathianin thil pek min pek a duh. Rinna avanga khawngaihna chhandam a. Nangni pawhin bawhchhiat leh insualte avanga thi in nih lai khan a ti nung cheu a ni. Pathian chuan khawngaihna ngaihin a mi hmangaihna nasa tak avang khan kan bawhchhiatna te avanga thi kan nih lai meuh pawhin Krista rualin min ti nung ve a. Krista Isua chuan ama rual ve ka min kai thovin van hmunah te ama hnenah min thut tir ta a. Pathian, Isua Krista kan rinna avanga mihringte hmabak an chhia, chatuan a thihna rorelna, pumpelhna kawng min hawn saktu Pathian hnenah chuan ropuina leh chawimawina awm rawh se. Lalpana thu malsawm sak cheu rawh se.